Mizoten party politics kan buai pui na sat tluk zet hian helal ram chanchin thra hi buai pui ngat ila chuan zoram hi kan dam var tong ram le nam dam na chu party politics sa a lova pathian thua a zawk ani huo le hut le hlim hlop kan buai pui na sat tluk zet hian pathian thu tak hi buai pui ngat ila chuan zoram hi van lal ram ta fuala kan chua dai tong buai pui tur dik tak buai pui lova buai pui lo zawk tur kan buai pui hian natna min thlen mai ani khovel politics buai pui lui chung le khovel hlim hlop le huo buai pui lui chung chuan kan ram le nam hian eng tika ama damna kan chang ngai lovang hetiang maya ram le nam damna a lo lal ram chanchin thra pathian thu tak kan ram le nam damna chun la kan buai pui pe le der boxi lova heng pathian thu tak hi chu kan ninga kan ne ani boring kan ti tat zel alanga moya in khom zeu tak na lova tharau thiang limpo tel chuang bok hek lova ko ran bel tlat thi kan du tok em ringot mai ani mizo te hi Christian lo ni lo zawk ila chuan pathian thin urna kan tong bolo tur kan ti rum to mai ni hi pathian thu ti bor bang tok lekin kan in ti Christiana Christa mel hlia tok lekin rong kan bola Bible ring lo mi ainan SUAL zawk ati zong hi kan nei zo to ani kan ram hruai tu te zinga le ko ran hruai tu te zinga la hian ram le nam hi naw ve taka ve ngoi mutur an wang ropui boxi mi pui level atanga lo ve chiam la hian kong ro an su thui lo lai leng khop mai boka kalphung thar finance department nuaya EMPANELLD farm an siam te la chu document lem manga sum siam nan diglo taka contract na tho nan an mang tran mek ni in alang boka heng te hi document lem manga doctor lem nian khan danglam na chete ma an lo doctor lem chu pakhat chau a oma EMPANELLD farm lem ero chu zachuang fe an ramro rel na a pathian ram tun din tum sarkar sa ipuan sin sarkar an in tiam na level sang lutuk awanga mi puiten base na sang tak nena kan enchin mau ruangi emotia phur te kan zon lui la hi kan han enchin tak chuan bing tai lek lo ni bok nen nima sela kan in enchin fu tak zet ani kan lo in enchin lovang ti a lo enchin lo ngat ila chuan kan in thiam lo kum khua thei tlat ani nima sela tu na chuan kan enchin aleya mi puiten voters ten thiam kan chiang tabale zoram hi chuan englam ain thimlam kan pan ret zel chu ani hi kalphung thar sarkar hian thimlama min nuk lu thuk tial sia